thon thu in channa chuan dei han high school zirlai naupang gyang min alo langa tuk tin hian khuma changa thawin school lam apan thin ma se an school kal chu a she em ti achiang hle a kumtam tak chung a classmate te hne na changa ti du da na ator nuwa adu ber chu a school kal hun tur kum ni la om chu arang thei ang bera manzo thuai ani ni khat chu school a thlen chuan a thian pa pak de sok chu in chunga changa azwang thla chu a mu a de sok chu zirlai dangte abik takin boina siam tu pahni guangsu le jun hyang ten tlasa anti boile anti mol phowa anti du da fochin ania de soka a omlo nuwa po an skula chuan inti du da na hi ala om chhun zom zelani gyang min chu anti boy vele ta a abik takin politician lar tak fapa jun hyanga kuta chuan thu neina a om veka anti du da na chu gyang minatan chuan tuar theilo khophial alo nita gyang min chuan anun na lak chu angai tua china ma se ama nun na ngei la tur chuan a hwai sen tok lawani ni khat chu mi zong zong ma a guangsu chuan gyang min chu a soisa a gyang min chuan a beilet ngam lo awangin zirlai dangte mu lai chuan a chapta topa voile khata tunge ani po hriat lo mi pakhat chu lo lang thutin guangsu chu aron beng tlu chhuai guangsu chu a ben chhun zom zela midangte soisa a ti du da thin tu chuan ama po a in veng him theitalo zirlai te chuan makti in an lo thlir thupa chupa chu tunge ani ti hriat an chak hle ani chumi hnu loka jun hyang chu alo thlenga tunge ani azota zirlai tamzok chuan zirtir tu thar ani an ringa ma se chupa chuan inspector na huajin ani thule education rights protection bureau achanga local ani thu te chu asoya a id card te chu a mu tira an organization chu skula tharum thona le inti du dana thin te tibo tura din thar ani thu te dehan high school chu an na bulchan na tur ani thu te asoi ngal zirlai te chu mithar lo lang chuan an rilru ati boy ngal le a anu loka inspector jin chu an classroom a chuan lutin an zirtir tu ani tur thu apuanga attendance alak lai chuan de sokan ama nun na alak na chan shia an ommt in zota zirlai pakhat chuan duda takin alo changa chu wangin inspector jin chuan zirtir na pe in athunun ngalani chumi hnu chuan zirlai zong zong chu chhuata chuan plank position a om turin atia jun hyang chuan lo hnialin zirlai dang te po chu athu oi lo turin a shilbok zirlai chuan jun hyang chu an hlau zoga wangin an thole a ma se inspector jin chuan rang takin jun hyang a chu adoka na chuan alu anem sak thut chuta tak chuan zirlai zong zong chu an ngoi veka inspector jin a soi ang chuan an ti ta vekani chhun chol lai chuan zirlai ten choina lam an pana chuta chuan Mr Jin po chu alo om vele jun hyang chuan a cho ei tur lak te chu bolhlo boma chuan apaya Mr Jin chuan chutiang taka zirlai in ei tur atinom na chu zirtir na apeta hlaka athil pai te chu jun hyang a chuan akai ta nuai mai jun hyang a midang ti du da photo chutianga an mu awang chuan zirlai te chu an lo nuya chumi hnu chuan Mr Jin chuan congressman guanga chu awa mu a jun hyang a politician lar tak guanga fapale an skula mi ti du da tu ber ni bok chu alo thleng ve ngal bok Mr Jin chuan jun hyang a pa chu afapa chuan athil ti thalote awanga shimna a mu tur thule thunu na ngai thu a hriat tira chuti ani lo chuan ama nge in zirtirna apek tur thu ashil huajin chuan jun hyang a benga chuan apota an ina changa shwai chhuakin an school bathroom chu ati fightir congressman guang chuan education rights protection bureau chu education minister gangsoka dinani ti ashiat vele thinrim takin inspector jin muturin skula chuan avakala huajin chu avau nge nge chuti lai chuan gyang min chuan anun nalak alo tum vele a ma se azwang thangam mai lo in chung hmora adin lai tak chuan huajin chu alo kala gyang min chu a him pha ta ani huajin chuan gyang min chu thuron apeya
Anti du da na te awanga in ti hlum lo tur le a thei anga lo beilet jok turin a fui a beilet theilo ani po in ngoi renga tor ai chuan tlan chetal turin a shila chumi ni atang chuan huajin le gyang min te chu thian ang mai an lo ni ta chuti lai chuan congressman guang chuan minister gang siak chu alo ma chona until din chungchang te soipuin engwanga education minister ani vele a hetiang hidin ngal nge ani azota Minister chuan ozang khai takin kumhni kalta a zirlai nau pangin an zirtir tu avi hlum wangle chutiang thil a thlenzel to lo nana asiam thu chuan a changa congressman chuan engwangin nge dehan high school a kher na an tho chanti in a zota inspector jinan afapa ati mwal phau thu te a thlenbok gangsiak chuan afapa chu dehan high school a chuan alut veti a hriat lo thu in a chang le ani politician guang chuan afapa thlawang haunan minister chu a hnial chhun zom zela ma se minister chu atlom du bik haulo in than puyatan campaign an nei meka chuta chuan reporter le lung oilo nalan tir te po an omtelani reporter te chuan congressman guang chu ei ru le athune ina mangswala an pu'a a thin rim em awangin congressman chuan education minister gangsiak chu a hma chhon le chuta tang chuan minister gang chuan congressman chu a hnung lama a thil ti diklo te alo chui vek ti alanga chumi hnu chuan congressman fapa jun hyang chu zirlai pakhat de soka thina mo phurtu berani ti an hrechuak congressman chuan engtin nge hetiang hian ka chunga iti thei kan thok dun lovem ni ati a ma se minister chuan du than tur anei lo thu le mi tu emo chuan afapa chu poisoi lowina antor tam ma a zirtir na tha ape ka ngai thu in a chang chumi hnu chuan congressman guang chu thiam lo chantir ni in police te chuan an manta ani atuka chuan jun hianga tan thil omdan chu a in thlak ta hlok mai zirlai ati du da thin te chuan alaka phuba an lave chanta anuna avoi khatna atan an skula athu nei na le lalna te chu apa congressman guang wang chau anei ni ti chu a hre thiam veta tuna ero midangte ti du da thin tu kha engma anita bik lo chuti lai chuan gyang min chu de soka azwan thlaka anunna achan na hmuna chuan alodinga ariru anat em awangin amit tuite atla hial inspector huajin chuan gyang min chu panhnain aron hnema a thian pa thina a chuan engma thiam lo na anei lo ti aron shil chutianga anti ti lai chuan zirlai dang te chu mang angle thabar takin an tlan chhia ti an hmu'a engthil chiange thlengti hriat tuma an kal chuan jun hiangan an classroom chu hal atum ti an va hmu'a a thin rim na le phubalak du na te awangin zirlai then khat te chu anung chunga hal hlum atum bok huajin chuan jun hianga chu zirlai ila zir chuak lo ni in alang ati pa chuan a lighter ati ala jun hiang ma a chuan pai thla in an om na chhuat chu a kang ngal jun hiang chuan a hlawin amang ang hle a me al chuan a hual vek to awangin jun hiang chuan ngaidam adil veta khongai takin min ngaidam ro tuna chuan ka diklo na te ka sheto a engtika ma ka tile to ngai lowang atia ti chuan huajin chuan me al te chu atimita jun hiang a chu enin tuna thi I hlau ang che hian dei sok khan a thi ma khan a hlau ve thowa thi kha a du bik losin chu baka achunga thil thleng te kha a phu losin engtiang po in chirin chapma la dei sok kha a lo kir to ngai don lo chu wang chuan I thil ti swal man chu I tuar ve reng to ang atia chu mi hnu chuan jun hiang a chu police ten an manta ani chumi ni atang chuan dehan high school a chuan tharum thole zirlai ti du da na chu a thleng to ngai lawa chumi hnu chuan minister gangsiak chuan a fanu khan to im pangpar te ada a huajin po chu an thil tumle an nama saber an zo fel to awangin thana chuan a local ve bok ama ero chu mi puite chuan minister te malak na chu do dalin nor an lo hwai hota mi puite chuan skula an che dan chu an thu nei na pialam ani em engtianga kalzel nge an tum ti te an zota an zo na chang le tin minister chuan school in rail bol dan te hi a thato lawa zirlai le zirtir tu te dikna chanvo vonghim turin ministry of education chu tiang skula chuan kalin ma an lazel don ti asoi chu mai baka erpb chu mi zong zong te dikna chanvo hum hal nan te
school chunga poikhoi in thleng thin sexual abuse Paul in siama mi ti buaite zu in le tharum thona chi sang sang te ti top na na dinani ati ti chuan an project tho ni na chu school danga an nei le dona chu technical high school ni in zirlai thar bongen de chu thil om dan zirchang turin he school a hian lu tirani an school avathen chuan miswal rualten an thunun hne hle ti a hmu theya zirlai te chuan ti du dana an tuar fowa tharum thoa in swal boina atel turin an nor lui thinani bongan de chuan classroom apana athil hmu chu mak ati hle zirlai zong zong deuh tho chuan ta tu an lo neya mei an zuwa in swal na man tur man ruwa an keng bok tharum thoa in ti boina chu an zirlai puite laka po top chin om lo an zirtir tu thleng chuan an vawa reilo te a boina chu an chan le don ta zirlai te chuan an man ruwa an la chhuaka an in beitona chemte thir pipe le motor siam na man ruwa te chu an hmel ma group dang beina na an ral thuam ber te an ni bong chuan an skula thil thleng te chu eng chia nge ani hriat atum lai takin zirlai pakhat kim hyong chuan aron pan hnaya chupa chuan zirlai in swal mek te chu mechanical le electrical engineer department an ni ti ashila chung department pahnih te chuan gang leader thil ti thei tak gon hiaka hriat le adu sakni in chu in an in el la lo nia an in swala chak jok chuan gon hiaka pol chu an zom ve thei don ani chuti lai vek chuan ERPB chuan an khosak dan te chu an lo en thareng to a ERPB chuan na hau tak tak an ma chon le dona miswal polten zirna in thununa le khazirna tlak lowa an siam chu malak wata zirna in thatak ani le theina na theitop chwa turin anin buat sai ani skula chuan zirlai thar le an skula lekha zirdu om chhun chu in swal turin an nor luya thi thlenga in be turin an tia a chak lo zok chu soisak zui an tuma a chak zok po chu zo an tum bik chuang lo an in swal zo hnu chuan zirlai swal tak chuan a thu choi chu ti hlo tingin a chak lo zok chu a soi satana thil lang chiang deuh chu he zirlai hi engtik lai pon an ti du da thin ani kim hyong chu zirlai ri thei ve tak ngoi choi em le a zirna a aril ru zong zong pe mi ania an ti du da na ti aya aril ru alian zok chu zirtir na dona anun thak dang lamani bong nen chuan thian an ni thwaya an har satna ate an in chan pui tona a hriat chian le zwal nan ti in an ina te chuan a leng luta ni tina shiom ator thin te chu a hre thiam ta ani atuk zing ania huajin chu technical high school a chuan kalin kim hyong chu avapana ni tina an soi sa chunga school ala kal reng chan azota kim hyong chuan chan har ati hleya ma se huajin chuan ERPB lamin a chanchin an thui chian to thu ashila an hna thole tur chu a in chan tak tak ta ti chuan zirlai lut thar anga in soi bongwan de po chu ERPB team zingami ani ti alo lang chuak ta a ni khat chu bongwan de chuan zirlai mi ti du da thin tu te chu awvelin huajin omna lampan chuan a hruaya miswal te chuan khoi ngal mai an tuma ma se huajin chuan pa ngai deuin ERPB inspector ani thule skula an dan le shaite chu soifia in chu tianga om tur chuan a hril hlom zirlai te chuan a thu soi chu an ngai sak hau lo chu mai ni loin huajin chu bei an tum zoka van vai thak takin huajin chu an rin a in swal alo thiam dai sia tuma chuan huajin chu an tok fu theilo ol sam takin an vai chuan alo hne veka natuarin an let phengphung mai chumi hnu chuan zirlai te chu ko khomin an hun man zel dan turte ni tina lekha an zir hun chung turte ashila chuti chung chuan zirlai te chuan an la zir pe chuang lo pakhat chuan hnunglama tangin alo be thuta ma se huajin chu rang takin alo invenga a thei hil thei to lo turin zirtirna apengal chumi hnu chuan ngoi rengin an thu fel theita a zirlai thatak ang main an omani chumi hnu chuan zirlai bu keng om chhun chuan whiteboard ta an copy tur aziaka zirlai te chuan pen an nei lo ti in an kutan lo phara huajin chuan pen in nei lo chuan in thi sen man theialom alo ti maya chu vele pen nei tumin an buai le ta hlom ti chuan classroom a om reng chu an ron soi sel le ta
Huajin chuan zirlai te chu practical training lesson nei turin a hruai chuaka an skula misual boss pahnih te chuan an ti ve du lowa Huajin chuan kar chhia chuan a chuan tira an rilru an siam thata an zir du ma chu a phur kwala zirlai te chuan an hlau hle bok Huajin an shemna pek atum lai takin kim hiang chuan alo danga chumi hnu chuan bong chuan kima chu engwanga khang zirlai pahnih te kha lo dang nge ani azota kim hiang chuan an buaina azwal zel chuan class an kal theilo pha hlau ti asoi chuti lain zirlai pahnih te chu skula tanga chhuwa an tuma an mingai san em gang leader wan hyok chu mu an tumani bong chuan an thil tum chu a hria a ti chuan an chhuwa theinan bonga puina chu an dila bong chuan an tlan chhuwa nan alo jan puya bong pol chu an hruai ve zela chu mi hnu chuan an pathum chuan classroom a an lut ruala chuti lai tak chuan an classroom kongkhar chu aron in hong thut gwan hiak chu ama ngei aron in lanta in thlahung lo zatin Huajin chu in sual puya aron chawa ti chuan an in sual ta a Huajin chu chhuata chuan a pai tluwa zirlai te chuan an lom pui hle bok gwan hiak chuan hne a changta ni in a in hria a an school chu ERPB in an thunun a phaldon lo thu te a puang hial ma se Huajin chu muang changin alo thole a alan dan chuan Huajin chu a chak lo der mai ani chuan an in be chhun zom le ta Huajin chuan na takin gwan hiak chu a hneka chu te tang chuan gwan hiak ka man chu Huajin an alo tum sa le arwa man na vek ani ti alo lang gwan hiak chu technical high school a tharum tho na thlenga a kai kwang berle hlok pui tu ber ania zirlai te chu gang member a siamin insual tur le intinaton turin a fui phur thin ani Huajinan gwan hiaka a hne hnu chuan chera a phuar beta a hnung zui tu te hmu thei turin pona chuan a hruai chuak hial misual te chuan an ho tu pa chu chan an ron tuma ma se Huajin tan chuan be tham an nilo amal te chuan a hne fai le ta vek zirlai te chuan mak ti takin an insual lai chu an lo thira an vai mai chuan kum tam tak chu insual le midang te ti boy rengin hun an lo mang to a ma se tuna chuan an mang angin an hlau ta hle ani amal te chuan Huajin a chu ngaidam an dila ma se Huajin chuan ngaidam dil na tur ni lo hne na ngaidam an dil thu asoya ngaidam in du tak zet chuan kim hyong a hne na indil tur ani atia engtik lai po a an ti du da an soi sak le an diriam thin hne na chuan a topa ngaidam an dil hun alo thleng ve ta kim hyong a chu thil thleng ti awang chuan a chap topa a voi khatnan atana ding tur aneya aphu angeya zader na te po a mu ve ta Huajin chuan zirlai te ma a thu soi le in Lakah in zir du lo ani chuan school in kal lo thei ma se midang Zirna du a school kal te nun ti chepa har sat na siam tu ni to ngai su amma hun ngai tu a zirtir na tha don tuma school kal du te har sat na siam tu ni lo tur tia a soi zo chuan technical high school a boina tam tak thleng thin te chu alo top ta chumini atang chuan tatu drugs gengrol tharum tho a in beina le zirlai ti du da na te chu school atanga ti top vek ania an school campus te chu indo na muala tangin zirna mun dik taka a in let le theita an na an tho zo hnu chuan Huajin le bongon de te chu Ministry of Education a letin an hlotlin thu report an peya chumi zan chuan Huajin chu ina a hoa are in a khwa a har mel ema a ma a me che thalak chu a ena chu me chia chu a mangai kumni kalta a boral ta chu ani skula an na thoa ne na changma se hun liam ta a anat na te chuan a kian san ve theilo ani